Kha Thorang bialah khan 2023 mla tlin inthlan hma khan khawp khawp pasarih hian research ka zuk neih sak a, mla nih hunah chuan hetiang hi hei hi an gap a nia, hetiang hian kan address anga kan tia, kan phur khawp mai a, mara chu Pathianin hun a ti rih lo a nia nge, hun remchang te pawh Pathianin la pek ngei ka ring. Hun tha min siam sak a, ka lawm khawp mai a, report a nina chungin a rei deuh hlek mai thei a, Thuhma nei duah lovin kan bung nghal chawt ang e. Mizoram sorkarin nikum September thla khan committee pakhat a din a, chu committee chuan hemi kan ram chhunga development lian tak tak pahnih Kaladan project tiin ka rawn sawi anga, a project hming chu KMMTT TTP tih kha a lam tawi a nia. Marawh chuti khan a awlsam zawk nan Kaladan project tiin ka rawn sawi dawn nia. Chumi ina Zofate min nghawng dan tur leh rel uai tuna Sairangah pawh kan buai mup mup dan te ka rawn sawi chho anga, a bul atangin ka rawn sawi chho dawn a ni. Ngaihnawm pawh kan tih viau ka ring. Min nghawng dan te lo inven dan tur te lo thli thlai dan tur bik ngaihtuahtu tur bik committee dinah chu chu Study the Socio Cultural and Economic Impact of the KMMTTP and the Railway Line tih a ni ta a ni. Hetah hian Chairman chu kan meeting Chairman sawi ang khan Pu Ti Lalhlimpuia, Lunglei West bialtu kha a ni a. Tah hian chhim lama program kan lo duan phei chu kan zo thawkhat tawh a, chungte pawh chu kan inshare dawn a, hotu sang lam atangin party mipuite hmaah te, Zoram mipuite hriatah te sawi kha tul tihna a awm tawh a, a hmanhmawh thlak tawh viau mai bawk a. Tichuan, thenkhat chuan ngaihna min tih pawh ka ring a, hnam anga chet hmanhmawh a tul chhoh dan te, thalaite leh nu leh pa leh kohhran thlenga kan inbuatsaih a tul dan zawng zawng hi ka rawn share dawn cheu a ni. Report a nina chungin a tlangpui zawr zawr chu rawn tih ka tum anga, pangngai taka ka sawi chuan darkar hnih ka sawi thin a, sawi zo hetah chuan minute 45 velah rawn khaikhawm ka tum dawn a ni. Hnam kalsiam kan buaipui chho te pawh ang rum rum e. Committee lo zik chhuah chhoh dan hi kan sawi phawt ange. Kum 2021 November thla khan hemi Kaladan Corridor ina a pal tlang khua ho hi kan va tlawh a, research kan va nei a ni. Chutah chuan kan va kal zel a, kan hmuh chhuah taka chu kan va kal zel a, tichuan Lawngtlai District Council hotute nen kan meeting chhunzawm bawk a, District level ah te Council hotute ah meuh chuan inbuatsaihna awm te kan lo ring a tih thu te kan va sawi a. Tah chuan an lo inbuatsaih chuang bik miah lo va, marawh chu kan mite, thingtlang mite erawh chu an lo inbuatsaih a. An inbuatsaih dan chu vai hnam dang truck driver service pe turin in mite an inbuatsaih a ni. 2021 ah kan mite an nih chu zahthlak kan ti khawp mai a, a hnam ang a han inbuatsaih nanah chuan a zahthlak deuh e. Engpawh ni se, khatiang thil kha department thenkhat chuan hei basic amenities an tia, khatiang chi te pawh kha an ti ve tho bawk a. Engpawh ni se, Hetiang lo deuha inbuatsaih dan hi a awm ang a, kan ti a, kan bei chho ta ngar ngar a. Mipuite inbuatsaih dan kha tul lo kan ti miah lo a, kan ti tho ang. Mara chu he project len zia te, a turu zia te, ken tel a ngah zia te ngaihtuah hi chuan kha aia changkang deuh khan ram neitute hi chu inbuatsaih theiin kan inhria a. Tin mak ve deuh mai chu kan mite inbuatsaih danah hian agriculture a hawi zawng emaw, thil siam chhuah, manufacturing, emaw, a thar chhuak zawng production zai Hawi zawnga inbuatsaihna awm miah lova service sector hawi zawng vek a ni. Chulai pawh chu a ngaihnawm ve hrim hrim bawk a. Tichuan kum 2024 September thla khan Lunglei Government College ah one day stakeholder meeting kan nei a, hmasawnna lo thlenga mipuite inbuatsaih dan tur engtinge kan lo inbuatsaih ang tih chungchang kan sawi ho va, kan phur khawp mai a, engpawh ni se mumal zawk a sawi ho ni se kan ti a. Tichuan kum 2025 May thla khan Lunglei Government College ah tho hian, One day stakeholder meeting kan nei leh a, hemi meeting pahnih hi he committee chairman Pu Tih Lalhlimpuia support na a nei a ni. He meeting ah hian mumal zawk leh awmze nei zawka mipuite kaihhruai a tul zia te, a hmanhmawh thlak dan te, KMTTP leh chhim lama project lian tak tak a bikin road infrastructure project kan tih tena mipuite tana eizawnna economics activities a siam dan te kan zir chho a, kan sawi ho va. Hun remchangah chhim lam district pali huapin Two day seminar kam workshop nei ila, thupui atan pawh hmasawnna lo thleng mila mipuite tih chak tih hi kan lo thlang tawh a ni. Chungte chu a nia, helai hian ngaihnawm in tih ve ka ring a, kan sawikhawm tam tak zingah pakhat kan share ang cheu nga, in lo ngaih in lo ngaihtuah loh zawng pawh a ni ve thei tho bawk a. Mizoramah hian kawngpui tha bik, lam lian tha bik, National Highway hi pakua kan nei a ni. Chumi sei zawng chu sangkhat KM 1550 a nia. KM za dan zelah market set pangai tak hi pathum zel awm anga chhut thei nia. Tah chuan chumi market setah chuan hmeichhe puitling panga zelin eizawnna pangai an neih angin a chhut theih bawk a. Chuti nih chuan National Highway vanga kan rama eizawnna pangai tak nei hi chhungkaw 225 awm anga ngaih a ni. Chu chu Forest Department-a thawktu zawng zawng mi 130 aiin an tam fe a. Tourism Department-ah hian 2023 khan thawktu 95 an awm a, chumi ang a nih phei chuan Tourism Department-a thawktu let thawkin hemi vang hian eizawnna an nei a ni tih kha kan sawikhawm te zinga mi nia, chulaiah chuan ih kan share kan share tel ve che u ni e. Tichuan a last corridor Zorinpui Zocha chhuah kha ka kan va tlawh ve leh ta a, thil tam tak kan hmu chhuak a, chung kan hmih kan hmuh chhuah zinga mi chu kan share ang cheu nga. Sawlai ramri ah sawn kum 2024 tang khan sumdawnna pangai taka kalpui tan a ni a, kum khatah thlali chhungin Sekulh lui leh Hmawng Hmawngbu lui a Burma lam lawng a lo kal theih hun lai June, July, August, September thlali chhung bik a ni. Khalai khan hemi chhunga sum che vel mipuite sum thawh chhuah bik liau liau hi Vaibel chheriat leh chan ve a ni. Kan chhut chhuah dan zawng zawng kha a presentation ah te chuan kan nei tho a, amarawh chu khalai kha sawina hun a awm lo deuh ah kan ngai e. Helai khuah hian informal platform pakhat a lo ding a, chu platform kal tlang lo chuan tumah in sum leh pai thawh chhuahna hnathawh kha an lo ti thei tawh si lo va, chumi platform chu Labour Association tih a ni a. Hetah hian hnam dang leh foreigner te kha kha platform control tu ah khan Pu Chairman an tang ta a, Bungtlang South chin piah lam kan mite chu hnam dang hnuaiah tunah hian an kun mek a ni. Tichuan bungrua te hi oil lam chi leh bung ah eng eng ei bo bar kan tih ang chi te hi an ni ber a, Myanmar lam atangin nikum December ni ruk thleng khan chuan engmah bungrua lut a la awm lo va. Heta bungraw kal reng reng hi sorkar hriatpui kal pakhat mah a la awm lo va, informal vek ti a ni a, informal pawh ka ti duh chiah lo kei phei chuan illegal ka ti a ni. Helai bawrah hian motor tam lai chuan ni khatah motor za atanga 200 vel an vei vak thin a, tichuan kawng hawn hma pawhin za atanga 200 vel an vei vak a nih chu. Sekul lui lo kal thin, Burma lam lawng hi 300 vel an ni a, Rakhine lawng vek an ni thung a, Mizoram lam atanga lawng erawh chu 10 vel an ni a, Burma lam lawng chu 290 vel tihna a ni. Zo chachhuah atanga tuipui thleng tur hian darkar riat kua vel kal a ngai a, Mizoram chhungah thlali bawr nitin foreigner 200 foreigner lawng 290 vel a kal mup mup laiin state leh sorkarin hlawkpuina cheng khat mah kan nei lova. Chutih rual chuan Government of India kut a ni kan ti kan ti mai thei a, Mara chu eng emaw tih dan chu zawn a tha mai thei, chhan chu ar talh dan chi khat chauh a awm lo titu hnam kan ni, kan thiam kan ring. Tin, tuna thil kal dan luai luai saw en hian ram leh hnam tan a him lo va, tin, ei hemi ram pum himna kan tih mai security tan pawh hian a him lo ang reng khawp mai. Hetia mikhual an lo tam tak thut takah chuan sawlai vela ei leh in tur vawk bawng ar thlai ho khan a daih seng ta lo va, Bungtlang South lam leh Lawngtlai lam atang entrepreneur thenkhat te chuan eizawnna pangngai tak an lo nei tawh bawk a. Khang ho kha tlangpui chu a ni a, tichuan chung zawng zawng chu mumal takin field based study ti a ziakin Chief Minister hnenah nikum June 19 khan submit a ni ta a. Kan Chief Minister ber hian mumal zawka sorkarin a kalpui ngei ngei a ngai, hnam tan a pawimawh lutuk. State sorkarin mumal taka Kaladan project-in Mizo mipuite a nghawng dan tur te, sorkar leh mipuitena kan hmazawn theuha kan tih tur te, thalai pawhin tih tur an lo nei nghal dawn bawk a. Chuvang chuan he project-in a eizawnna siam te, sum thawh chhuahna siam dan tur zawng zawng te, a chhe zawng leh a tha zawnga nghawng theih zir chiangtu tur committee chu nikum July ni 29 khan sorkarin a lo din ta a, Chief Minister-in a lo welcome khawp mai, kan lawm khawp mai. Tichuan, kha kha hemi committee lo zik chhuah chhoh dan tlangpui chu a ni ta phawt a. Ka lawm e. Sorkar chungah kan lawm khawp mai a, Zoram mipuite pawh hi an lawm ve ka ring a. Lunglei chhim lampang district pali leh Kaladan corridor mipuite an lawm tih kan va hmu a, an thu min chah thung a ni. Chumi an thu min chah chu rawn hmanhmawh ru aw tih a ni. A corridor mipui ten kan mi ten sorkar a thu chan nei a, hnam dang nen kan in el dawn tak tak ta si a ka rawn sawi chho zel anga kan inbuan dan pawh ka rawn sawi anga Mizo mipui te inbuatsaihna kawngah hian sorkar hi lo hmanhmawh ru awn tih thu min chah a ni. Tichuan Study Committee in kan thil hmuh leh hriat te sorkar ah kan theh lut dawn tho nain Mipui ten kan lo tih ve nghal tur, thalai ten kan lo ngaihven ngai ngai nghal ngai thil tam tak a awm avangin. Sorkar report nghak kher loin tunah hian sawi nghal char char a a tul tihna a lian hle mai a. Hnam hmangaihna vang a ni a, tlai thei dinhmunah kan din tak avangin kan sawi chho ta nawk nawk mai a ni. Chuvangin a background dangte nen ka rawn sawi pawlh dawn a, a inluhkhalh deuh mai thei. Committee hian hna kan thawh hian mipuiah zirtirna kan nei nghal a, hnam anga kan experience tawh te thenkhat te sawi lan loh chuan a fiah si lo va. Kaladan leh railway impact leh a impact tur sawi hian a fiah lo va, chuvang chuan Mizo hnam anga kan experience thenkhat ka rawn sawi tel dawn bawk a ni. Kan hnam hian hmasawnna kawng hrang hrang kan zawh tawhna khan tihfuh tawk loh te, tihsual palh te, tihsual luih te, kan thiamna leh theihna in a phak loh vanga tih that loh te pawh kan nei mai thei a, a kip a kawi phei chuan kei chuan ka hre seng hauh lo va, mahse han ngaihtuah kir ve lawk teh u. Kum sangha ziriat 95 ah sap hnuaiah kan tlu lut fel vek a, kan duh vang a ni lo a, kan inring hman lo. Hmasang atangin political administration kan thiam ve chhun pawh changka 954 ah kan ti tawp a, VC inthlan hmasa ber kha kan hriat ka ring. Lalbang tura kan indawr dan te Petera haw rawh se kan tih lai vel kha maw? LL Petera ICS Superintendent kha khatiang vel te pek hi chu kan senior te sawi ah khek zawk ang. Politics awmze hre mumal chiah lovin democracy practical in kan practice thut a, Lalten fathang chhiah aiawh bak compensation an lak loh chhan pawh kha development hi emerging trend mila kan inbuatsaih thiam loh vang niin a lang. Mizoram min chawm tu lian ber hi a mal khai chuan han sawi ta ila, National Highway Number Two kan tih hi a ni mai thei a, hemi laihzau hna NHIDCL ten an thawh hi kum 2017 vela tender chhuah 2019 vela laih chhoh tan kha a ni a, he thil project lian zeta kan inralrin dan leh kan inralrin loh dan hi in ngaihtuah thiam em? Kan inralrin dan compensation leh chheh vel, kan inralrin lohna leivung paih leh chheh vel, hetianga kan tawrh dan te hi kan hriat ka ring. Tichuan, Lengpui Airport hi kum 1998 ah hawn a ni a, 2060 ah Bairabi ah rel a lo lut a, nikum September ah Sairang ah a lo lut leh a. Kan ram chuan zawi muangin hmasawnna kawng kan zawh ve zel a, hmasawnna erawh chak thei lo te pawh ti ta ila thenkhat pawm dan te chu nih ve tho ka ring bawk a, kan thawh chhuah avanga hmasawnna a ni em tih te pawh kan rilruah awm ta se la, engpawh ni se ngeiawm deuh a sawi dawn chuan a ngeiawm zawng a sawi dawn chuan vai thawh chhuah avanga kan hmasawnna te pawh a ni thei awm tho ve. Kum 2020 chho vel atang khan kan rem kan ram hmel hmang hi a danglam chho dawrh dawrh mai a, mak khawp mai. 2011 May thla a Chief Minister in World Bank Road a hawn atang khan a danglam chho zawt zawt a, chuta contributor lian ber te chu kawngpui hi kan ti thei ang. Kan ram hi a insiam rem chho muai muai mai a, kan ram hmel ti danglam mawlh mawlh tu te hian hawi lam an nei ni. Chu chu inhriatthiam ve tho ka ring a, keini hi kan inrin loh chuan kan hnam hi a ngaihtuahawm dawn lutuk a, Chuvangin kan CM in he committee chak taka a kal tir pawh hi chung lam tih tir a ni mai thei. Hnam chhan chhuah nan te atan te pawh ti ta ila a dik thei tho awm e. Kan rama economics game changer tling ho reng reng hian chhim lam an hawi deuh vek tlat nia. Mak ve deuh mai a ni he thil hi. Dibrugarh National Highway Number Two hi Dibrugarh atanga intan a nia, Tuipang thlengin. Tuipang chu khawiah nge awm kan hria a. Tichuan. Hemi railway line kan tih mai, Sairang to Hmawng Buchhuah kan tih hi kum 2015 khan preliminary survey zawh vek tawh a ni a. KM zat tur pawh kilometre 223 a ni a, Governor kal chhuak ta phei khan chuan station pawh Isua zirtir zat 12 awm dawn a ti a ni. Hei pawh hian Hmawng Buchhuah han tih hian khawi lam nge hawi chhim lam tho a ni a. Vawiina Study Committee in kan en ber kal a dan pawh hi chhim lam tho. Hmanah kum 1960 velah tuten nge chhim lam hi kawt chhuah a nih anga hmar lam kawng a ping ang tih kha an awm em kha ka hre chiah lo a, drugs addict leh zurui leh KS te ni lovin Mizo ten Pathian thu awih zawl nei kan tih te sawi a ni. Heng kan sawi tak hrang hrang te hi kan state pumpui tan lifeline an ni pha a. Amaherawh chu kan mite hnathawk a rual farmer sumdawng zirlai sorkar hnathawk kan vai kan inbuatsaih loh chuan hnam dang non-tribal kan tih te leh hmun danga mite hian economics activities pawimawh leh operation A va lawmawm aw a va lawmawm ve chu lehnghal a development thar aw June thla chhungin DPR an peih vek phei chuan rin ai hian min rawn nek na dawn a, min nek tawh chin pawh hetah kan research vek tawh chu chu ka rawn sawi dawn bawk a ni. Tichuan hnam dang non-tribal kan tih te hian leh hmun danga mite hian. He project thil dang dangina remchanna siamah hian economics activities kan tih te, business operation zawng zawng hi an control ang a, kan hmeichhia te nupui an nei ang a, hnam inchim ralna in tan chiah ang. Chuvangin kan tlai hmain chet tum ang u, hnam dang thuhnuaia kan awm hmain he thil mil hian har ang u tih thu hi study committee hian kan tlang aupui ta char char a ni. Study Committee in kan tlang aupui kan tih hian sorkar in a tih tihna a ni. Sorkar tir kan ni. Tichuan, hnam anga kan thil tawn tawh, kan inbuatsaih thiam loh vanga hnam anga kan thil tawn tawh hi awm teuh a, chumi sawi lan loh chuan ka rawn sawi tur hi fiah dawn si lo a, hnam anga kan thil tawn tawh ka sawi lang zawr zawr ang aw. Pakhatna, Border Trade. Mizorama A Economics Professor thiam tak kan neih Pu Chhawna phei chuan normal trade tih sawi tan tawh tur a ti a ni. Hmannia min hrilh a ni. Border trade hi sumdawnna hmunpui, economics activities, vir velna hi border trade a ni a. India hian ramri behchhan sumdawnna hi chi thum a nei a. A te ber chu border haat tih a ni a. A dawttu chu Land Custom Station kan tih Zokhawthar ami ang khi a ni a. A lian ber Integrated Check Post hi kan la nei lo thung a. Pahnih kan nei dawn. Kawrpui chhuah leh Zorinpuia kan nei dawn thung. Kan inrin a tul dan in ngaihtuah ngai em? Champhai District hi example ah ka hmang dawn a, Champhai District kha in ni e kan tihna an ni miah lova. Khai aw, kum 2020 ah Champhai District a buh thar hi 11.7 in a hniam an ti a, MZU zir research a ni. Agriculture Minister a awm bawk a, uar teng kan sawi ang aw. Tichuan kum 2019 ah Champhai District hian metric ton 19,009 buh an thar chhuak a, a hniam chho char char a, nikum hmasa 2023 hnih liah metric ton 507 chiah buh an rawn thar ta a, a mawl mang zawnga sawi chuan Champhai District hian kum li chhungin buh phur 10,005 thar khan kum li chhung lekin phur 10,000 chauh a thar tlat mai a, buh thar dan en hian ṭam a hnai. A percent zawnga lak phei chuan kum li chhunga a hniamna hi 66% percent a ni pha. A chhan te pawh chhui ve awm in ti em? A chhan chu internet kan hawn chuan Champhai district chu Rice Bowl of Mizoram ti a ni. Kan rice bowl berin a buh thar hetia a hniam hi a ngaihthat thlak lo a ni. Hei hi ka research finding a ni lo a, study committee hmuh chhuah a ni lo a, sorkar statistic a ni. Chulai chu in en ve duh chuan Agriculture Department website ah a awm e aw, khalai kha kan en dawn nia. Tichuan a chhan ni awm ang hi ka hre lo a mahse sawi a awm a ni. Pakhatna chuan ruah tui tlak vang a ni ang an ti a, Champhai District a sur bur bur bik leh sur loh bik kan hre bawk si lo va. Pahnihna chuan migration an ti pem chhuahsan vang a ni ang an ti a, an pem lut ning kan hre bawk sia. Pathumna ah erawh chuan hemi land use ram neih dan inthlak vang hi ni ang an ti a, chu chu ni e lei letah eng eng emawni kudam te pawh an sa tih ni awm te pawh kha kan hre deuh va. Marawh chu. Tah hian Champhai District mipuite in ni e kan ti lova, in District thil thleng hi Zoram mipui hian kan hria a, chu chu enge Khehpuam Number Four Met Silai Rangkachak Kuva tih ni kan hriat chu. Chu chu Border Trade influence a ni thung ta nih chu. Chuvang chuan Border Trade tam tak ka rawn sawi chho dawn a, chumi avanga inbuatsaih tulna zawk chu ni e. Zokhawthar sumdawnna hmun hi kum 2015 khan hawn chauh a ni a, 2014 tang pangai takin a function. Thung a, khatih hun lai khan in zah 50 vel an nia, tunah 10,000 zan hi ai tam an awm a, an ni ai tam fe hian ral tlanin an chim bawk a, ral tlan tel lovin an punna hi za zelah 700 in an pung hman a. Tichuan, Lunglei District Hruite Zawlah hian kan va kal leh a, tah chuan kum 1995 ah in ruk an ni a, vawiinah zahnih in 271 an awm a, a pumpuia an punna, Overall percentage hi 50 4 ai tamin an pung hman a ni. Tichuan, border gate in a ken tel a nih chu, chung ka chu Zorinpui hi border trade lian ber integrated check post direct in kan nei dawn a. Hei hetah hian hemi bakah hian border trade dang border haat kan tih ang chi kha Burma lamah pali, Bangladesh lamah pali pariat kan neih belh dawn bawk a. Pakhat chauh pawhin a min influence dan en hian rin ai chuan tan lak a ngai mai thei. Tichuan, he thil hi committee in a nakah kan zen e. Vai sumdawng lian leh kawl sumdawng lian inkarah hian kan miten puak an lo phur mai mai tih kan hmu chhuak bawk a ni. Chuvang chuan dik taka kan mite hausa te hi chuan kan mite chhan nan helam hawi hi helam hi an rawn hawi a tul tih te pawh kan hmu a ni. Tichuan, thil thil thleng dang leh Kum 2003 chho vel atang khan Mizoramah oil an zawng an verh mup mup mai a ni. Kan hria tawh. Khatah khan Oil Company hotute leh Mizoram sorkar hotute khan sawi an nei a, tah chuan Mizo thalai a tam thei ang ber chhawr rawh u an ti aw an ti a ni. Mizo thalaite zingah Geo eng a nih Geophysics thiam kan tih te, Petroleum Engineer kan tih te, Drilling and Production Engineer te khan lo awm reng reng lo va, tah chuan kan mite chuan kawng sirah lei an lai ta a nih kha. Thil thleng mila kan inbuatsaih thiam loh vang. Tichuan Mizo pathum kha tih lai khan Mizo pathum Geologist chu Saitual vela an verhna khan contract chuan an chhawr awm e, anmahni hi ka be pawp thei ta lo va. Helai hian kan miten an lo ngaihsak lo chu UPSC ina Geoscientist Combined Geoscientist Examination Oil zawn leh lei hnuai hosakna hai chu a thu tur chin kha lo ngaihven reng reng lo va. Tichuan. Company lian hotute hian anmahni hnuai thawk tur bik hrim hrim hi ONGC kan tih te, OIL company kan tih te khan an la thin tho a, mahse gate pal tlang a ngai thin a ni. Graduate Aptitude Test in Engineering a nia, hei pawhi kan miten an hawi chuang lo va, kan tribal pui, kan Christian pui Naga te erawh chu an lut reng tho a. Helai hian uisa ei thluak in a pha lo tih tawngkam kan neih kha ka rilru a rawn lang zauh mai a, uisa ei thluak in a phak loh vang a ni ka rawn ti lo va. Mahse, a ni lo a ni. Uisa ei thluakin a phak loh vang ni lovin nu leh pa leh khawtlangin valu kan pek dan a dik loh vangin kan miten khati lai hun rei lo te chhung khan kawng sirah vai hnuaiah lei kan lai a nih kha. Tihian ti ang aw, kum 2003 chhovah an zawng chauh a, 2000 kumah khan MPSC in hnaruak 19 a nei a, diltu 245 an awm a ni. Tah chuan Mizoram Engineering Service, MES, tih tawngkam hi a la chhuak lo. AE oblique SDO tih a ni. AE oblique SDO post thumah diltu 78 kan nei a, uisa ei thluakin a pha lo kan tih ang chi engineering subject kha a ni. Tichuan kum 2023 hnih li ah phei chuan MPSC in hnaruak 76 a nei a, diltu hi 10,000 sangkua ai tam an awm a, Mizoram Engineering Service tih tawngkam a lo chhuak tawh a. Post nga ah diltu 585 an awm. Engpawh ni se, hun inher mila kan inbuatsaih thiam loh bakah nu leh pa leh khawtlangin ngaihhlut zawng kan nei a. Chumi kan ngaihhlut zawng chu inhre duh em? AE oblique SDOEE tih line kha kan lo kan lo ngaihlu zawk a. Khawtlangin valu kan pek avangin kan tu leh fate an kal a, lehlamah kan hnam kawng sirah lei kan laih tir a ni keimahni ngeiin. Tichuan, nu leh pa in kan ngaihhlut zawngin sum tam lam a ni tih te pawh kha a han sawi chhunzawm a chak a mahse kan kal khan lawk ang e. Kha thil kha sector pakhat chauh a ni a, hnam angin pawp kan nei a, a pawp lai thawm tur hian tunah hian kan ful kan tu leh fate bulah Hei hi i zir a, hei hi i thiam chuan i hausa anga in leh lo ro leh sum leh pai pawh pawisa chenin i ngah em em ang a, i hnampuite erawh chu hnam dang hnuaiah an kun ang. Hei hi i zir chuan i khua har mai thei mahse hnam tan kawng sialtu leh hmahruaitu i ni ang a, Mizo hnam dam khaw chhuahna atan mi tangkai i ni ang tih hawi zawnga kan inzirtir a tul mai thei a, a tul mai theih dan chu tawp lamah eng subject nge eng eng line nge tih kha Ka rawn sawi chho ang. Khalai kha thil thleng pakhat mila kan inbuatsaih thiam lohna pahnihna a nia. Pathumnaah chuan rel chungchang. Kan committee ah khan rel kha a rawn lang zauh a, mumal takin kan la cover lohna chungin tunah hian hnam anga kan inralrinna ngaihdan lai zawk hi sawi teh ang aw. Bairabi atanga rel kawng inkar hi kum 1999 khan survey tawh a nia. Aizawl daiah rel a lut dawn tih hi kum 27 hma lamah kan hre tawh kan hnam hian. Mara chu kan inbuatsaihna tur zawk ni a ngaih bungraw thar cha thlai thar chhuah te thil siam chhuah lamah te chuan kan inbuatsaih lo va, compensation lamah kan lo inbuatsaih thung a. Chuvang chuan rel a ruakin a haw leh ta a ni. Rail station a parking fee khawn tur chungchangah pawh Mizo ten kan ngaihven lo va, vai contractor in Mizo a chhawr a tichuan kan lo buai chhoh dan te pawh kan hria a, taxi leh commercial vehicle nimin lawk an intih buai chhoh dan te pawh kan hriat kha. Kan ngaihvenna tur zawk ni a lang, Railway staff recruitment chungchang te, Railway recruitment board ina exam a buatsaih chungchang te kan lo hawi miah lo kha kan hnam inralrin lawk kan thiam lohna a ni tih kha A, a chiangin ka hria. Nuihzat thlak deuh pakhat ka sawi ang. Prime Minister in a hawn dawn khan Magistrate te, kan officer lian te, mla te pawh hi an telin ka hria. Bairabi leh Sairang inkarah khan tlan chhin a tul si a, an tlan chhin an tlan chhin a. An PSO te leh an driver te chuan rel khalhtu loco pilot kha driver sap an va ti ngawt mai ni. Lo thinrim nasa mai a driver sap ka ni lo ti a ni. A zahthlak zia chu. ITI chhuak te Polytechnic chhuak tu ah hnu ah kum khat intensive course training kal a loco pilot an ni tih khi kan lo hre lo reng reng a hnam angin khang te kha kan lo inbuatsaih thiam lohna a ni. Tichuan November ni 24 nikum khan New Delhi ah Kan Chief Minister, Union Minister Ashwini Vaishnaw a hmuh khan Thenzawl thleng alignment lak that tur tih chungchang kha a February thla hmain tihfel a ni ang a lo ti a, mahse khami ai thu thar zawk kha tunah khan kan Agriculture Minister khan min rawn share a, DPR pe vek a ni dawn. Pakhat leh chuan tunlai hian tute nge hriat mumal loin Rel kawng alignment kalna velah hian VC te, VC hlui te, ram neitu te an be kual mek a, mipuiin ti phawk leh khawp mai a, componsation lam bawk a ni rinawm. Chutih rualin he thil hi sorkarin dan chep dan zawn a tha khawp mai. Mizo hmingin lo lei pawh ni se pawisa sum thawh chhuah tu kha ukil te leh Mizo te leh vai a ni e a kal ho kha. Umm. Tah chuan vai business house pawisa hmangin an lei hmel tho si a. Mizo hmingin lei pawh ni se a neitu tak tak chu vai an ni dawn a, Mizo hnam chauh pawh ni lo, kan ram lei lung ngei pawh hi kan ven a ngai ta a ni. Tichuan, KMTTP hi committee na kan tin zawn ber a ni bawk a. He project hi kum 18 atanga bul tan chhoh kha a ni a, he kawng hi Kolkata port atangin Tuifinriat a lo kal tlang anga kan pi leh pu ten a kiap lawng chawlh hmun an tih thin Rakhine State a mi kha a rawn kal tlang leng a, Kaladan chhimtuipui kan tih hi a rawn zawh chho anga, KM 58 vel a rawn zawh chho ang a, heta service tur hi Government of India in kum 2017 khan barge kan tih mai ton 300 phur thei hi Burma sorkar hnenah paruk a lo pe fel thlap tawh bawk a. Tichuan, khat atang khan hetah Chin Hills a rawn lut anga Paletwa kal tlangin Zorinpui KM 29 a lo kal leng a, bak zawng chu kan ram a ni tawh a, KM 800 leh tlem a nih chu. He kawng zawh hun tur chungchanga thuthar ber chu nikum Nikum July thla khan Union Minister Sonowal-a'n Gauhati-ah press meet a nei a, Kaladan project khi 2026 ah operation theih operation a ni ang a tia, chu chu nakum a ni tawh a nih chu. A sawi zel dan chuan Aizawl to Kolkata hi KM aw sawm aw aw 27 ka sawi sual zawk a ni maw aw ah Minister hian a sawi zel dan chuan Kolkata to Aizawl hi KM 700 ngawtin a hnaih phah dawn bawk a, chuti nih chuan Aizawl to Kolkata via Siliguri KM 1180 bawrah hian 700 kan paih chuan KM 880 bawr a ni dawn tihna a ni a, heti nih chuan Aizawl to Kolkata hi ni thum atanga ni li vel kal a ni dawn tihna a ni a, kan ram chin tak tak phei chu ni hnih leh chawhma kal vel a ni dawn tihna a ni a, kawng hluiah chuan ni ruk atanga ni sarih vel kal a ni a, hei hi lirthei rit phur bik an ni. Keini state hi he kawngina a nek nat ber tur kan ni dawn a, kan van neih phah thei a, kan van duai phah thei bawk a, chutih rual chuan a hmang tangkai thei ber kan ni bawk. Nitin bungraw phur zali tanga zanga vel vei vak turin kan hisap chhin a, he thil kan zir lai hian. He thil kan zir laia PWD hotuten min hrilh dan chuan sawti lai Kaladan corridor saw, Lawngtlai to Zorinpui saw, Nitin commercial vehicle truck bungraw phur hi 650 vei vak zo turin sin kan design an ti a ni. Engtin nge he project hi kan lo hman tangkai ang tih te leh a scope awm thei hrang hrang te study committee chuan kan zir chho mawlh mawlh a, mithiam zawk te, a hre zawk te zau takin kan rawn ren reng bawk a. Tunah hian kan zir chho mek a, kan thil hmuh leh hriat thenkhat te phei chu sawi vek remchang lo te pawh awm bawk tih kha min hriatsak dawn nia. Hetih rual hian he project lian tak pahnih hian kan ramah remchahna hrang hrang a siam dawn a, hmang tangkai thei tur chuan kan thiamna leh theihna tih tun lai a ngai a, chumi bakah chuan ngai pakhat a la awm a, tam a ni. Mizo kan tam a ngai. Tunah hian mithiamte chuan nu hian mithiamte chuanin hnam anga mi hi an ral lova, economics taka an dam khawchhuah reng theih nan nu hian nau hrin ngai zat an nei an ti a, Chu chu hmeichhe puitling pakhat hian nau pahnih leh tlem, 2.2, 2.3 an ti a, chhiar kawp dan a nia, pahnih leh tlem a nih chu, pahnih leh tlem hrin a ngai an ti. Hemi awmzia chu hmeichhe za ah naupang 220 zel an awm a ngai tihna a ni a. Chu chu fertility rate te pawh an ti bawk a. Mizoram dinhmun hi sorkar in a chhinchhiah danah chuan tunah hian nu in nau pakhat leh tlem nei ang a ni a. National Family Health Survey pangana 2022 khatin a tarlan dan a ni. Mizo hlang phei chu hei ai hian kan tlem ang. Kan tlem ang tih hi ring ngam ang u, in kohhran theuh lo mitthla lawk teh u, in chhut dan tur ka hrilh ang che u. In kohhranah hian hmeichhia puitling sorkar sawi dan chuan kum 15 atanga li kua ti a nia, Mizoah chuan kum 18 atanga 40 ah dah chhin ta ila, chutiang chu zan awm chuan za din tlar tir ula an bulah naupang 220 an awm a ngai. Salom kohhran kan ni a, Mission Vengthlangah kan ram tling lo nasa. Chuvang chuan nangni pawh in tling lo maithei khami ina a entir chu kan ral mek tihna a ni. Tam kan ngai nih chu. Pu Chairman tam kan ngaih lai tak maiin nikum ah November ni 25 a Times of India chanchinbu ina a rawn tarlan kha kan la hria em? Mizoram atangin leh Manipur atangin Mizo sang ruk velin haw tawh lo turin ram thianghlimah min pemsan dawn. Kan tlem tawh nak laiin uiawm hi ka ti khawp mai. Thenkhat tan chuan sorkar nghak lo a chet a hun ta khawp mai. Internet atang te, thil hre zawk atang te leh department atang te a hmalak dan tur zawng zawn ruk te pawh a tha. Thenkhat tan chuan technical course a diploma certificate kan tih te, certificate te eng eng tawng ber emaw, khawchhak eng tawng ber emaw hi kan lo zir vat a ngai. Farmer pawl hrang hrang FPO, FPC kan tih te, society lian deuh te hi chuan Kolkata a market theih lam te ngaihven a hun a, Rakhine State hi kan market Rakhine State ah enge kan market thei ang tih pawh ngaihtuah a tha mai thei, heti zawng hian hma la ang u tih pawh a ni mai thei a, tin Rakhine State saw kan sumdawnna kawng a nih rualin anmahni nen sawn kan insumdawn tawn hlauh thei. Kum 2014 ah Mizo hi nuai 14 pawh kan tlin loh laiin anni chu nuai 31 an chuang tawh a. Mihring en chuan sumdawnna tha tak an ni hrim hrim tihna a ni. Tichuan, an dinhmun hi en chiang tawk lawk ta ila kan thenawm thar tur te hi kum 2024 khan Rakhine State pumpui atangin mi 5,000 leh tlemin matric an pass a. Mizoram atang 10,000 leh 3,000 leh tlemin kan pass a, nikum khan Mizoram atangin mi 10,000 leh 4,000 leh tlemin matric kan pass laiin an ni ah mi 550 chiahin matric an pass thung. Rambuai vang te pawh a ni maithei. Chu chuan a entir chu saw kan thenawm thar turah te sawn mithiam mamawhna a nasa dawn. Human resource an nei dawn lo tih a lang reng a ni. Tah chuan kan thalai technical leh non-technical course hrang hranga thiam a nei te hian helai gap address dan tur te pawh hi an en a hun khawp mai. Tin, India sorkar rilrem zawng pawh a ni mai thei a, Central foreign policy kan lo tih puitlinna tur pawh a ni mai thei bawk e. Ram buai rei tawh dan en hian ram thar thenawm thar hi kan nei thut mai thei a, geopolitics vir vel hi a mak khawp mai a, a thiam ka ni hauh lo. Chutih rual chuan Government of India hian railway leh Kaladan kawng hi India ram venhimna strategic dimension vangin rawn rawn kaltir pawh ni se, keini hi chuan socio-economic dimension-a kan lo her a, kan lo hlawkpui tum ve a ngai a ni tih kha i rilru a lian khawp mai. Tin, Mizoram sorkar pawh hian hei kan Home Minister te an awm lai hian Zofate hma hun thlirin strategy a duang ve se tha. Kan Police te, IR te, Territorial Army te pawh saw lamah sawn eng emaw chu kan dah ngai nia. Headquarter eng emaw tal chu kan dah a ngai. Tin, chutih rual chuan Rakhine pawh hian an nghak hlel ve khawp mai a. Kum 2017 Rakhine Advisory Commission in a tarlan dan chuan Rakhine State hian an ram economy chawi kang dawrh thei tur khawpa project lian a nei a, chu chu KMMTTP hi a ni. Inkalpawhna tha taka siam dawn bakah India market an ban pha dawn a ti a, nichina lawng che vel ka sawi tang khan an ban pha reng tawh a, Hruite zawl leh kaki chhuah a che vel ka la sawi lo mah mah. Zorinpui chauh ka la sawi. Aw, khalai pawh kha kan research tawh e. Railway leh Kaladam project hian remchahna tam tak a paipawn a, border trade pawh hi a paipawn zing ami a ni. Hna tam tak a siam dawn kan tih tawh kha. Hnam dang nen kan in el anga, resource kan inchuh dawn. Tunah pawh kan inchuh der tawh a ni. Kan kan inchuh dan hi a takin kan hmu tawh a, Rakhine ho kan tih te, Chin Hills a mi te, Barak Valley mi te, Bangladesh a mi te nen hian kan inchuh tawh a. Hemi ka sawi lai hian enge in rilru a awm? He mite chak zia hi maw survival mode a activate sa hnam an ni a, chawhmeh chi khat chauh leh kawr ngai hlir hain kum an tluan thei a, mahse hna an thawk thei thung. Eng hna pawh rawn thawk thei mamawh nei tlem sa lutuk nen kan in kan in compete dawn a, resource kan inchuh dawn a nih chu. Resource inchuh tih lai hi tlema a hrethiam lo deuh te kan lo awm takin Sairang rail station a Sairang kan mite leh taxi ho te leh Aizawl taxi tena passenger phurh kan inchuh ang vel hi a ni e. Umm a chiang mai ang. Truck 300 atanga 400 vel ding ta sela foreign truck zawng zawng te nen skill nei rau rauah pawh certified registration skill nei thlap anga kal a ngai dawn. Border trade pangai taka function hunah chuan formal leh legalize vekin thil a kal tawh dawn a, tuna mi ang sawn a kal dawn lo. Chumi tur atanah chuan kan lo inbuatsaih a ngai. Hmasawnna kan sawi tak hrang hrang te khan nghawng tam tak a neih dawn a, lo zir chian lawk a ngai a, chuvangin kan sorkar pawhin impact study study committee a din reng a, Mizote ten hnam anga tih dan phung kan neih te thil tih thin tam tak hi a rawn su bawi bawi dawn a, a rawn su tawh bawk a, in lo chik ve em? Hman kum lawkah kan sorkar hnuah Bairabia thil thleng kan la hria em? Sunday-ah buhfai an load an phal tawh lova. Development nen hian insut palh thei ni. A nih leh Lengpuiah Sunday-ah thlawhna tum bik suh se kan ti em? Kan ti chuang lo a ni. Sairanga kohhran pakhat chuan thil pakhat min share a, inkhawm ban hma hret te hian rel a rawn thlen dawn chuan khilaia hnathawk hin tlan chhuak sung sung mai an ti a ni. A nih chuan kohhran a rawn effect nghal. Kohhran pawh kan inralrin a tul tihna a ni. Zokhawtharah pawh sumdawnna kal vang lai khan Min hrethiam teh u, min ngaidam teh u ka hrawk a ruat deuh a ni e. Ngaihdam ka ngai tlat mai. Zokhawtharah sumdawnna kal vang lai khan yma leh MHEP hi load khar loh chuan kan inthlang thei lo an ti a ni. Border trade inna a rawn impact nat tawh zia chu kan hrethiam em? Tah chuan load khar tih kha an khaw tawngkam. Sorkar in a gate a khar ni loin anmahni mipuiin load an khar tawp a nih chu aw. Hmasawnna in a ken tel hun bivawn leh hnam practice hi a inchhu dawn in hrethiam nghal. Sunday a mikhual lut leh chhuak bungraw load leh a loading a kal mup mup chuan khami ziak fel tur logistic support pe tu lehkhathiam skill in an zui ngei ngei dawn bawk a. Chuvang chuan lo inralrin a ngai. Tunah pawh kan kohhran hi hei hi kan minister hrechiang tak a awm bawk a. Kumin Krismas dawna thil thleng vangin Kohhran ho hian tourist lak atanga engtin nge hei kan inven ang tih chungchang tunah hian ngaihtuahin Kohhran hi a insingsa mek a ni. Mikhual kan ngahzia kha kan hria ang a. Tichuan foreigner Rakhine te Muslim kan tih te hian tunah hian thil pakhat sawi tlang ang aw Lawngtlai khawpui hi an al lutuk tawh a. Mizoram Dimapur a ni tep in kan va hmu nih chu. Sumdawnna ah lo thawhpui tawh lo phawt se, anmahni Lai Student Association hotu tena dawr neitu hming an check na ah AOC ah kan sawi palh a, engpawh ni se veng pakhata an check na ah dawr sawm kan check a, Pakua, Vai, min Mizo hming an lo haw a, Mizo chu pahnih chauh kan ni tih kha he program kan neih lai hian min hrilh a ni. Tichuan, heng project lian hian nghawng tur dang eng emaw chen hi a la nei tho va, chung zingah chuan settlement kan tih e, khawthar han tih ang chi te, land issue te pawh a ni a. Zo khawthar kha kum 2000 kumah in 150, vawiinah 1100 vel, hruihte zawl pawh in ruk, Tunah zan 261 vel hetiang hi a thlen chhan chu hnathawhna hmunah mi kan pem khawm settlement thar a piang dawn tihna a nih chu. Khawpui thar a ding zut dawn. Yma leh Kohhran hlim vangin mi kan pem khawm lo a, Aizawla mi kan tam chhan hi yma that vang te Kohhran hlim vang te ni lo, economics activities vang a ni. Kohhran hlim vanga mihring tam tur ni se Pu Chairman, Mizoramah kel kang a min tam ber ang. Chuvang chuan heng project hrang hrang te hi peihfel a nih hunah chuan border trade ka rawn sawi te Zorinpui te kha ni vek aw. Peihfel a nih hunah eng chiah nge rawn thleng dawn tih zawhna tak hi chu zawlnei changsang tak tan lo chuan chhahna har khawp mai. Hetih rual hian remchanna tam tak a siam dawn tih a lang reng a, logistic and supply chains management lam te kan thalai ten an lo thiam vat a ngai a. Warehousing Management Training te, Import Export chungchangah pawh he lampang hawi thiamna an neih vat a tul dan te, Skill Technician kan tih te, Mechanic, Electric, Hospitality a kawi nuaih dawn a, tunlai ah thalai thiamna hrang hrang neih te intuai intuai hriam leh zual pawh tul khawp mai a, College a graduate dual hi a ho thut mai thei. Technical leh non-technical te Oriental language eng emaw tak lo zir nghal a ngai dawn a, khawchhak tawng. Hetah tak hian kan miten support an mamawh a, kan hand holding te pawh hi her rem hret dan awm thei se, kan mite hi an bana kaih chauh pawh tawk lo mai thei a, hnam himna leh damna urgency ngaihtuah hian thenkhat te chu maw a hnuh hnuh dawr dawr an ngai tawh mai thei bawk e. Tuna kan thil sawi lai hian chhim lam atanga Kolkata tin zawn mah se, kan inkarah foreign countries a awm si a, Kawl tawng thiam hi. Direct bawr dan ṭet ta ṭul dawn. Midangte ziah leh sawi pawh in hmuh ka ring, ASEAN ramte nena kan insum kan in kan in kan insum dawn tawnna tur kalkawng a ni dawn a, tah chuan ah Thailand te, Malaysia te, Vietnam tawng te pawh a ṭul mai thei. Mahse, ASEAN ram sawm, East Timor a rawn luh tak hnua ram 11 ni ta a, China influence nat zia en hian Mandarin a ṭul dawn tih a chiang bawk a. Tah hian nikum October ni 12 khan Assam Chief Minister in thupuan a nei a, Assam thalai mi singa in Japanese tawng an zir dawn ti thut mai a ni, an zir tawh mai thei. Tichuan keini ah pawh PUC ah Korean tawng leh Japan tawng zirna siam tur ti a ni a, January tang khan an lo siam tawh mai thei a. Engpawh ni se, ah. Academic mit atanga an thlirna te kha kan tarmit a nih ve loh vang te pawh a ni maithei. Dik tak chuan Korean company lar Samsung ah te, LG ah te, Hyundai ah te kan thalai te an thawk dawn a nih loh chuan Korean tawng zir dan tur hi ka man pha lo a, keimah mimal hi chuan marawh chu EXO tih te, BTS kan tih te, hemi an band hming lar deuh Blackpink te hi chu a hming chauh kan hre bawk sia, engpawh ni se a zirtu thu ni e. Ka zo tep. Kaladan project hi kawngpui project a ni ngawt lova, Mizoram leh Myanmar leh khawchhak lam hret ASEAN ram te nena kan insumdawnna kawng leihlawn a ni dawn. Trade hrang hrang a inhawng dawn. Hei vang tak hian thalai kan te thalai thalai ten technical skill ah chauh ni lo tawng leh nun dan phung inhriat sak language and culture chungchangah pawh hian inbuatsaih lawk a ngai a. Assamese thalai mi si nga Japan tawng zir tur te khan mi sang nga bawr hi chuanin Kawl tawng rawn thiam tel ka ring a. Assam thalai lehkha thiam mi si nga te hi nichina kan competitor Rakhine Muslim Barak Valley mi tih te ho ka sawi competitor ka sawiah khan ka la sawi tel lo a, Assamese thalai si nga kan competitor ah an rawn lut thut a, he thil hi Act East Policy hnuaia an hmalakna ve tho a ni tih kha kan sawi tel ni se tha ang e. Tin, a tawp lam hnaih nana ti hian ngaihtuahna han pawt darh lawk ta ila a reng reng thu ah kan ti teh ang. Kum 78 thenawm kan nei a, kan thenawm pa te tawng leh tih dan phung kan thiam loh vang kan tawrhna hi kan en ngai em? Silchar kawng dawlai phei vel kan chak lak na bera kan thlangam thei reng reng lo hi kan sakhawpui thiam te meuh pawh thlamuanga an zin lohna hmun khu. Hei hi a chhan tam tak zingah chuan tawng kan thiam loh vang a ni mai thei a, tun tum chauh hi chu i che sual tawh lo teh ang u. Hnam ang pawha kan chawkawng ber turah hian thlamuang taka teihawi kan phu ve tawh hrim hrim. Hun tha min pe a, Pu Chairman ka lawm khawp mai a. Hnam dam nan he Study Committee hi a lo tul hle tih te kan hmu chhuak thar zel bawk a. Non-tribal te leh foreigner movement khuahkhir an ngai tih kan va hmu tawh a, kan inser tan ta. GST vangin check gate awm rem tawh lo mahse nitin lawng zanga atanga zaruk vel lawng ka tih khan lawng lian ni lo, pick up trip khat phur thei tawk vel lawng a ni e. Aw, hetiang vel che vel hruite zawl leh kaki chhuah hmanni a hrilenna. Ina sawti lai bawla bungrua an phurh dan en sawn kan miten an hlawkpui dan tur hi rang deuha kan zawn a tul khawp mai a. Compensation kaihhnawih rel kawng kal tur chungchangah vai ho leh kan mite vel an tul bawk a. Thalaiten hard skill leh soft skill upgrade an chak zek zek tih kan hmu a. Sorkar ringawt chuan a address zo lo mai thei a, kohhran pawh chet a ngai tih kan hmu thiam a. India geopolitics vanga tih rem leh rem lo hi a awm a, Government of India hmathlir hi kan hnam din chhuah nan kan hmang hlauh thei nia. Study Committee in kan hmuh phak zim te ah pawh thil hi a lo ni deuh nuaih mai a, kan intahhriam a tul hle tih kan va hmu a. Study Committee hian activity calendar kan duan dan chuan kumin December a zawh kan tum a, marawh chu a hmanhmawh thlak zia kan va hmuh khan July September ah zawh vek kan tum kan tang thut tina nih chu. Ka sawi tak te kha kan dinhmun te, kan nihna te, kan nihna mek te, kan hma thil awm te, hnam anga kan chim ral lohna tura party te, sorkar anga ah tan lak mai te hi a tawk zo lo mai thei a, Kohhran leh yma te, NGO dang te kan vaiin vawi khat tal ngaihtuahna tal ngaihtuahna thar i seng teu ang u. Foreigner leh non-tribal ho in sumdawnna an chaih chin hmuh ringawt pawh sawn a tak ram thlen hunah kan tlai ang tih a hlauhawm ngang mai. Chipchiar zawk a sawi tur chuan darkar hnih vel a ni a, engpawh ni se khami chin kha ka report pek thei ni e, ka lawm e.